tun chum chu mihring taksa chhunga changa thilnung an lak chua makle dangdai tak tak oi lo lek lek zok atak nge ni tlat bok si te hi lo thlirin lo ngai thla ho liang umiang hepa hi aming chu Sanju Bagat ni in Nagpur India mi ni a kan mo ang hian adul hi naw nei hun treu to ang main amar pung maya tin hetianga om na hi arei to awangle har sabna lian tham lutuk ato puilem lo wangin in en kol po atum ngai lem lo ma se zan khat chu apum puar chu na men lovin na ron na a thok lam hial te thleng chuan aron no ta a damdo in an thlen pui chuan doctor te chuan emergency takin alo zai ta ngal chuk chuka chutia patlinga pumpa a chimle mar chakle thlang zonga dulmar lian ko tapung mai chu doctor te chuan tumor vela ni nge an ring boka ma se puman han zai che chu thilnung maktak an hu chuak ta thung apum chunga chuan thil enge moni maktak kudle ke nei biai rute po nei vek hi alo omani chumole he thil maktak hian mun chen khatlaya phei chuan samte nein khabe ang takte ala nei le zela anchi kwalfe nu chuan chu thilnung mak chu engdang ni lovin a phir puitur in siam puitling ve talawa danglam zuita ani ti an nem het zuita ani he a phir puitur taksamak tak kutkele samte ba ka tin thlenga nei vek to mihring pian mang ang tak tak nei loi si lo hi kumsom thum paruk chung zet alo pai ti na ni ber mai chu an phor chwa nu ero chuan he fitas hi athi zui ngal maya Sanju Bagat po in ngai o ve thei to ma se an khomi te chuan mi pa fashing ti in fiam thu tho nan te an mang zui fo nu pakhat South Korea lam mi a ming le ani na puanzar lo kumsom ruk pathuma upa chunga thil thleng po hi makle dangdai ve tak chuani seafood chikhat squid anti chu eya aka chunga rai pha an soidan chuan he nu squid e hi Japanese flying squid ani a internal organs vel alo min tel lawanga a sibom tenen lam chuan a ei vek ani nge yang ti chu mithiam te rin dan ani chung squid chinung a eite chu aleile a hani vela chuan anin beng bel zuita ani mel lebok doctor ne na soidan chuan aka chunga ada lu rual che chuan aka chung chu randung te takte te an phumer mer ang mai hian oma achang le an se mer ang te omin aka chung chu athip le zok zok china chuwang chuan lempo lem talem lo chuan achak chuak le vek nge nge ma se hemi hnu thleng po hian aka chung omdan chu adi khlei theilo thilnung engemo antal mer ang deuh feelings chu ane renga wanga doctor ron zui ta hi ani nge nge ni doctor ten aka chung an han endik sak chuan aka chung aleile a hani vela chuan squid chi te chu an lo puar peng phung tamaya chung thil war nung sin ji je tak som pani lai te chu thatakin aleile a hani vela tang chuan an lak chwa sak zui bokani Suzy Torres Kansas City Missouri cheng po hian abenga chuan tuelu te moti in an local medical center lamapana staff ten abeng chung an han keu nak chuan he mai mom te reuh hian alo mel let kur he mai mom la hi mai moma po tur nei khosik sang tak tak te po thlen thei chi alo la ni le zela ma se alo se man lo le atlai ma a alak chwa tir thei chu awan nei puita ani Victoria Price Welsami po hian abeng korong chung chu na ati thei ema zan po amu tha thei ngai lo apasalin abeng korong chunga thilnung ang tak chevel amu nu phei chuan an hlau thong zwal ta dewa achan chu eng po lo ni se engwanga na rengot nge ani ve shim ti sha tuma damdo in an pan chuan nurse te chuan abenga chang hian maimum nung lai te chilem lo tak chu anon chep chuak tawa wa mai ni Chinese nu pakhat limeng po hian abenga chuan engemo thil in hiat rideu rep ri hi ache china anat pha lem lo wangle engemo doilam thil te aloni takin ti in damdo in lama po akal pui ngam mai lo ma se aron na tran ta ka wangin atopa chuan tuar thei tangang lovin lau chungin damdo in lama chuan akal tangi nge a
chuta abeng korong chung an han en sakna chuan abeng dar bula chuan he mai mom hi alo tum kuk mai a omna hmuna tang chuan che chwa mai an han tum nguta ma se he mai mom hiana in thar li mengi beng korong hi chwa sana hlaw viaw onyang an chep chuak theimei hau lo le ngal mai mom chung chang soi lai lain he Australian papakhat chunga thil thleng po hi zeptel ngal zoi te ang Dylan Thomas kumsom hne pakhata upa po hi balia zin thoveng turin achian te nenan kala tu khat an thau chu a om dul thlavel chu alo rang sen roi ringot maya ani po abang bo hle a omna balia an doctor te chu an rona ani chuan ran nung se ani ringin a hnoi tur cream vel te chu an lo chaw ve mai boka ma se chu thil sen in thairang roi chuan re lam apan the ozong talo re chu soilo a chho zongin a in thai bel tang sau sau zok zuya anulama phei chuan chung hma ma central tul te chu an ron dur ta vel hiala enge mo thil pa ngai lo tak ani ti a hria thiam the tan ta ka wang chuan dermatologist aron le ta a heta hiana lom a dermatologist ron chuan Dylan Thomas avun chunga hian mai mom alo om ti a hria ta alak chwa sak zui tak ni chutianga mihring damlai taksa alut ngut thei mai mom chu eng mai mom chi chiange ani ti hriat an du ema wangin Bali International Medical Center an saf te chuan he mai mom hi test nei tiratan an da thazui nge dilana hriat mi lovin he mai mom hi a ko chunga lutin a thlen china pianga chuan rang sen roi a hnu chhia pa zelbuk ani mel hle a arab omdon re fu mai Paul Franklin kumlimi po hi an chung kwa in cholmang turin tuipui kama an kala he muna hian Paul chu thingthideu nukin atlua a khup dinglam chu apil pha zui nge ma se pil ve satlia mai moti in anu le pa te chuan eng he huwa an lo ngai lem lo ti fai sak thuak in benet vel an bel sak maya ma se kar khat zet aliam nu po chuan a khupil ma chu adam hle the ta reng lo maya doctor hne na an kalpui chuan antibiotic te an lo chaw ve maya in lama an hon pui nu chuan pola nu chuan a fa pakhup chu an en sak china ngun le zwal zoka a bel chian nu chuan a chung lama chuan thil dum engemoni chedeu shut thin chu a zu mutlat maya naya la ti turin engma ma om der muk silo a nuwa phei chuan a sor chwa sak ta nge a chuta le chutia an sor tak tuam nu chuan a fa pakhu pil chunga tang chuan tuipui nap khon te tak te chu aron chuak nol mai he nap khon hi polatluk na vaivota chuan lo omin a khup chunga hian a lo luti na ani mela an lak chwa lai thleng hian a lo ladam sen lul zui eng tak chuan lawin shai puar ve chinang mo Indian nu pakhat selvi ti mingpu chenai cheng po hi zan khat amulai chu anara nat ema wangin aron har lola anar chunga chuan a om tinuam lo tu engemo a om ringin ni chwa mayan tuma ma se ana ting mai si amak pa chuan azana zanin damdo in lama shwai zuya doctor ho kianga chuan anar chunga thil om chu eng po lo ni se THILNUNG nge yani ti le awa kwal vel ti po a fil thei chin thu te a che ta piang chuan sahut hut khopa ana chin thu te chu a soim buka atuk lama nasal endoscopy manga an han en na chuan alurwa chuan chuk chu lanung lai nge chu an hutamai ni doctor te rin dan chuan he chuk chu hi anar kwa tangin alu tanga anar kwa chu zo chho zelin alet le thiam to lo wangin alurwa chuan atang ta ani an ringbok he chuk chu aluru atanga la chuak tur hian minute somli panga zet hunan mang nge he chuk chunung la chuak tu doctor te po hian nar kwa a chok tang te beach le korkil tang te hi chu kan lo la chuak ve zeu to china ma se chuk chu a po anung lai kher hi chu voi khatma kan la chuak lo alu tina om theyang ti rin na po kan nei bik lawani anti hial anun lai nge ya an la chuak thei chu awan nei tak zet thu soin lo thi man vai sela chuan a thluak lama po engemo tak poi a thlen pha nge an rin thu an soin bokani
kumsang ni som pathum November thlapo khan Beijing China adam do in pakhata chuan nu pakhat hian afanu thlasom paruko upa ran chu aron shwaya achan po afanu chu engemotak nanei angmaya atana sachin em wangani Dr. Ten chu me chenau pang taksakil tin chu uluk takin anlo en saka mase engma rin hlel tur le pu tur po an che chuang lo naute nu chuan thali vel ani lai chang khan abeng hina ati china alo ti chuan abeng korong chung chu an han en sak lai kho nu vele a chuta le maktakin chu me chenau te beng korong chunga chuan pangpar chekhat dandelion anti mai centimeter ni vel zet chu alo to mek tian huta ni chumule he pangpar hi engwanga abeng chunga lo tiak mut nge ani ti ero achan na aom theilo thung India ami parol thar kumsom palia upa po hi atai bor nuam lo lutuka wangle azun theilo wangin achung ten doctor an hu puya ultrasound manga anlo en sak chuan azun bom chu thil engemaw hian alo datla tian hu chuak chu thil chu engdang ni lovin sanga centimeter ni ase alo lani nga uzui mase zone omta chu engtin nge he sanga hi azun boma hian alo omngot thei ti lai hi ani chu vele herol thar hi in puangin kan sanga bom ka ti faya sanga ka kota ka ken lai chuan ka zuna chuaka sanga chu humin bedroom ka wazunga chuti lai chuan ka hum na ta chutal chuakin ka sajukwa hian alun daya ati mase intikal te ang han ngai to tamai maila thil oi om wak chu ani melo herol thar hian athil ton chana hian engi mo zep then deu chu anei chiang khopinarin om ole engponi se ton chumatan chuan heti chin hi nile mai se video dang ngai nom le bengwar thak tak nen kan lo ke le thoyanga milo thle sak le cheu donia chumi ma chuan tlang au channel lo thle chin tu zong te in zawain ni man nuam mangtha mutui le vek ule